November ni somni pasari. Setana Thinrimna Chawhthawh. Anin angai sak thin cheu awangin mang anna zawng ama chunga ngat vek rawh. Ngai ven ula phim khu rawh. In khingpui diabola chu sakei bak nei room thin angin ai thei tur zong in a phiruai thin. Petira thon khat bunga chang sari le chang riat. Khovel pathian dan bo chiat thua sualan ni ti min turin Thlarauva thianghlim chu mi hring man ruate mangin athok ngei turani. Ko hran hian thi ang maya amut na tang hian ain thin har angai lalpan ami te malsawm na vur turin ngak meka chungmi te chu malsawm na lo thlen hun alo hrechata eng fia taka en chu thlirtute anni in chunga tui fim ka the anga in lo thianglimang in chunga ka Thlarauva ka da anga ka dan siama ka len tirang chewa ka thupe ke chu in vonganga in zomang Ezekiel abung somthum paruk chang somni par nga tanga ni sari Thaler mun ang maya ko hran khoro hi ra chua du tak mun ani a chu mun chu ramngo ang ani don chuan Pathianin ami te chunga Thlarauva thianghlim a sur tir na zara thleng tur ani nge yang van mi te chuan naro pui tho tura hian anma ni tho pui turin mi hring te hi an lo ngak rei to hle ani an ni chuan an ngak reng cheu ani na tho na tur mun a zawa rawh man na po chi hrang tam hle boka thinlung ti thianglim tin te chu chunglam Thiltihtheihna ne na rong bol turan nor an ni ang chuti lain hnuailam atanga Thiltihtheihna Chawhthawh ani anga vantir ko sualte na tho chu bum na te thil ngai sual tir na te chiat na thleng te le na men lo taka in hliam na le dan bo chiat na mangalan tir ani ang Pathianin zawng in vantir ko te manga atana thoktu mi hring te manga tho lain setanan alam tang an hnuai in tulut thunai na zawng te chu ache chual tira million te le pathian te an tam hle don ani chuta aw thom hriat tur chu ngai teu Krista chu lo kale ngai teu heta hi ome ti ani ang Setana phia rukna thuk tak na tho chu mun tina lo lang chuakang chu tuna ti tur laka rilru te lak pen nan ani Krista derron in larna chuan bum ni in phal deril ruwa be seina suaka Chawhthawh dona ko hran member in ringsa te chu thil lo thlenga chuan lo tho chuakin Setana Thiltihtheihna ron in lar te chu mi te ma ani na dik tak antar lang ve thunga